Thirtu leh ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule. I chhanhiman i video comment na lamah nilai zana zir tur lo ti leh vat la a rawn ti a. I ni 29 naktuk tuk leh anih chu vawiin hi thawh tan a ni a. I mihring mihrinna in tum dan ka nei a, i thil tih tum ka nei a. A hlawhtlinna chu Pathian kutah awm a ni a, amaherawh chu ka inbuatsaih zel a, Pathian rawn chung zelin tawngtai chung zelin chuvangin kan chhiar hma dawn ta nih hi thawhtan ni ah kan chhiar lawk dawn nih hi nilai ni mi tur kha nilai zana zir tur chauh a ni a. Kan zir tur chu January ni 29 Kohhran Pathian In tih a ni a. Chhiar tur hi Korinth thawnkhat bung thum chang 60 leh 70 leh Efesi bung hnih chang 20 leh chang 20 atanga 22. Bible chang hi kan chhiar hmasa phawt ang. Korinth khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung thum chang 60 leh 70 hi kan chhiar hmasa phawt ang. Pathian in in nih leh Pathian thlarau thiang thlarau nangmahni ah a awm a awm reng tih in hre lovem ni? Min lo hrethiam kan chhiar tha leh lawk. Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni ah a awm reng tih in hre lovem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathianin a ti khaw lovang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni e. Keimahni theuh nangmah kha Pathian in, keimah pawh Pathian in. Chutichuan Bible ah kan hmu a nih chu. Tichuanin chhiar tur pakhat lehkha Efesi bung hnih chang 20 atanga 22 inkar a ni a. Kan chhiar leh lawk ang. Efesi bung hnih chang 20 atanga 22 i lo chhiar ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Krista Isua ngei chu a kila lung pawimawh ber niin tirhkoh te leh zawlnei te lung phum chunga sak in ni a, amah ah chuan lungrem hrang theuh te rem rem taka chuk tuahin Lalpa ah chuan biak in thianghlimah a chang zel a chang zel thin a, nangni pawh amah ah chuan thlarava Pathian awmna tura remkhawm in ni. A van pawimawhin a van nalh tak em. Chhung thu a bu chhung thu kan lo chhiar ang. Zainah hian Kohhran chu Pathian chenna Pathian in a nih thu leh in pakhata cheng ho chhungkua te chu inpumkhat tur kan nih thu kan zir ho dawn a ni. Pakhatna Kohhran chu Pathian chenna in a ni. Thuthlung hluia Zion tih leh Jerusalem tih chu thluthung thara Kohhran tih tlukpui a hman a ni fo thin. Sam ziaktuin Lalpa Lalpa chuan Zion chu a thlang si a, a awmna atan a duh a, Sam 132 chang 13 ah. Tia a sawi hian Pathian chu a mite hnenah a awm thin tih a ti chiang a. Tirhkoh Paula'n Korinth mite hnenah Pathian in an nih thu leh Pathian thlarau pawh anmahnia a awm thu a sawi hian ringtute awmkhawmna Kohhran chu thuthlung thar Zion, Pathian chenna a nih zia kan hre thei a ni. Mi thenkhat chuan Kohhran pawl hi an hmu tisa hle thin a, Pathian thlarau chhuahsan tih hial tein an sawi thin. Mahse, Lal Isua'n Kohhran hi pawl hova awmkhawm tur a nih thu sawiin, Pawl tlem teh u, hlau suh u. Pawl tlem teh u, Hlau suh u, ram pek che u hi in Pa lawm zawng tak a ni, Luka bung 12 chang 32 a ziak a ni a, a ti, a ti. Kohhran chu Pathian thlarau chenna hmun a nih avangin Setanan tihchhiat tumin bei fo thin mah se, vawiin thlengin Pathian thlarau chu a kohhran hovah a la inpuang zel a ni. A dik khawp mai. Hei kei ngei te pawh mahni lawka rui thle lawp lawp ka ni a, ih he thu a chian nan hian a chiang viau awm e. Ih chungte chu kan sawi ve leh zawk a ni. Sawi vak ka tum lo a, a thu hian a sawi chiang, a bu chhung thu hian a sawi chiang a, a fiah em em a. Pahnihna, chhungkua kan inpumkhat angin Kohhran chu lungrual taka awm ho tur kan ni. Chhungkua chu lungrual takin kan awmkhawm thin a, chhungkua a mi pakhatin a tuar chuan midangin an tuarpui a, chhungkua a mi pakhatin lawmna a neih pawhin chhungkua a midangten an lawmpui thin. Chutiang bawkin Kohhran pawh hi thisen hmun khata hrin, thlarau pakhat changza kan nih avangin chhungkua kan ni a, kan lawmna leh lungngaihna te inṭawmpuia inhmangaih taka awm ho tur kan ni. Pawimawh hle mai. Kohhranah chuan inpumkhatna a lo chhiat a, inthenhranna leh inremlohna a awm phawt chuan Kohhran thlarau lam nun chu a tlahniam tawlh tawlh thin. Chuvangin Kohhran mite chuan lungrual taka awm ho hi kan zir tur a ni, kan zir tur a ni. Chhungkaw phuarkhawmtu, pumkhata min siamtu chu hmangaihna a ni. Nu leh pa ten fa te an hmangaih a, fa te pawhin nu leh pa te an hmangaih bawk a, hmangaihna chuan chhungkua a phuarkhawm a ni. Kohhran ho te pawh hi Pathian chhungte kan ni a, Pathian hmangaihna changtu te kan ni bawk a, chuvangin kan inhmangaih tawnin kan inpumkhat tur a ni. Pathumna, Kohhran inpumkhatna tichhetu, Pathian in tichhetu chu Pathianin a tichhe dawn. Thuthlung thar Kohhran tiak tir atangin Kohhran chhungkua a chhungkuaah rinhranna leh inthenna a awm thu kan hmu. Korin bung Korin thawnkhat bung 11 chang 19 thu a ni a. Kohhran chanchin kal zelah pawh Kohhran chhungkua atanga inla hrang a, Kohhran inzirtirna laipui pela kal mi tam tak kan hmu bawk. Mizoramah pawh Kohhran inpumkhatna tichhia a, Kohhran ziding atanga mite thlem chhuak a, inthen darhna thlentute hi a tir lamah vawng dawn viau angin lang thin mah se, a tawpna lam chu a zuih zel chu a nih a zuih zel chu a ni. Tunlaiah pawh hian Kohhran sawichhia te leh Bible leh Kohhran zirtirna piah lam thlenga inlarna danglam bik hmuha inngai te an la awm zel. Chung mite chuan thluthlung hlui leh thluthlung thar duh tawk duh tawk lovin thluthlung dang tam tak an chher belh a, Kohhran mite rilru hruai pen an tum thin a, mahse an daih rei ngai lo a ni. A chiang khawp mai. Ngaihtuah zui zel tan ti mai ang aw. Kohhran hi mi thianghlimte chauh awmkhawmna a ni lo va, misual chhandamte awmkhawmna a ni awmkhawmna zawk a ni. Ropui, hei misual chhandam ka ni a kei hi ih khawvel ina khawvel lo pawh aw khawvel ina an ti teh ang aw mihring hrim hrim ina ih misual an tih sual langsar va ti thin ka ni a. Khawvela hlimna zawng a zu leh drugs a tlan thin ka ni a, ih sual langsar, hei sual langsar kan tih kher chhan chu ih hetia zu leh drugs ni kher lo va langsar kher lo hi Ih vanram kan kai theihna tur min daltu hi tam tak keimahni ah a la awm tho va. Ih zu in lovin, ih drugs va ti lovin, va ei ru lo mah ila keimahni ah hian siam that ngai tam tak a la awm tho a, chu chu thu dang daih ni sela kan sawi kai zawk a nih chu. Misual chhandam te awmkhawmna zawk a ni. Hei hi keimah nihna tak a rawn sawina niin ka hria a, ka tan a tha hle in ka hria. Kohhran ho zingah chuan lemchang te pawh an lo awm a ni mahna, mahse Bible in buh lem leh buh tak chu lo to za za rawh se a ti a nih kha. Chuvangin kohhranah chuan a lem pawh a tak pawh an awm ang, mahse chu chu kohhran sawichhiatna chhan tur a ni lo ve. A ropui khawp mai. Ni e, Bible in buh lem leh buh tak a ti a, i han ngaihtuah vang vang ula, rawngbawltu intih tam tak i In hmuh tlin miah loh te pawh an awm ang. Ih Kohhran upa te thleng pawn, Pastor te thleng pawn in hmuh tlin theih miah loh tam tak an awm ang. Amaherawh chu ih Pathian thu in engkim hi fiah takin a sawi vek a. Bible in buh lem leh buh tak chu lo to za rawh se a ti nih kha. A ti a, chuan kan zirlaiin a min zirtir a tum tak. Chuvangin Kohhranah chuan a lem pawh a tak pawh an awm ang, mahse chu chu Kohhran sawi chhiatna chhan tur a ni lo ve. Ni e, Kohhran hi kan sawi chhe tur a ni lo. Kohhran hi Pathian in a ni a, chuvangin Pathian zah lohna. Pathian ngaih pawimawh lohna, Pathian engah mah ngaih lohna ang tluk a ni. Ih, Pathianin heng mite hi a hrem thin a ni. Anmahniah lang chhuak lo mah se, an fate, an tute, an thlah kal zelah emaw lan chhuah hun hi a awm ngei ngei tho. Chuvangin vawiinah hian kan zir chhuah tur chu Kohhran sawichhetu ni lo turin Kohhran chhungah rawngbawltu tam tak kan awm a, ih kan rawngbawlpuite emaw Kohhran chhunga rawngbawltute emaw insawisel mai lovin kan infakna lai, kan thatna lai infakna lai tur kan inhmuhsak lo a, kan infak thei lo nih chuan ih ngawih mai tur, engmah sawi loh mai tur, chip tlat mai tur ka hi chu chu ih Midangte i kan sawisel ai chuan kan fak thei lo nih chuan kan ka chip mai hi i a tha zawk. Mi pangngai nihna, mi puitling nihna zawk a ni tih te kha a tawp nan kan sawi duh a ni. Sawi ho tur hi pahnih a rawn dah a, pakhatna Kohhran hovah Pathian a la inpuang zel nia kan hriat dan sawi ni se tih a ni a. Pahnihna, Kohhran inpumkhatna vawngnung zel tur hian engtin nge ṭan kan lak ang tih te kha sawi ho tura a bu chhung thuin a rawn tar chhuah a ni a. Thlirtu chhan hima a ni a, ih request tu request avangin lawmthu ka hrilh che a, ih tia in rawn request hi ih nangmahni tan A tangkai ang tih ka ring a, a hlawk ang tih ka ring a. Amaherawh chutia request in rawn tih hian keimah ber hian ka hlawkpui, ka tan hian a tha. Ih tunah pawh ka chhiar chhuah hetia video in record hma ka chhiar chhuah ka rawn chhiar hma ringawt pawh hian ih vawi hnih thum ka chhiar chu chu ka tan a hlawk em em rawn request zel rawh u ih ka hman a a rem chah a rem chang a nih phawt chuan ka ti zel ang ka tlan chhe lo vang i request avangin chhanhima chungah lawmthu ka hrilh a che ih. A tawp berah chuan ka thu ngai leh ka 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 thupui ngai Pathianin a let tam takin malsawm vek cheu rawh se. Bye bye ule.